Thil tu te chawai le vekule hola tun tronga chuan kum sang ni som ni pathuman ti chua Sam Bahadur ti chu kan thlir ho vele donani film in tronna chuan Sam Manek so le atrian te pani chu bara an lo oma he hun lai hi British in India hanop hun lai ania anni hi army sikula training me kan ni atrian te pani chuan Sam Manek so chu an kem lama ho hun to thu an lo hrila ani la chuan nuama ti ema wangin ho chu tul ala tiri that lo atrian te chuan kalsan an tumla chuan ani chuan sipai dana chuan tuma in kalsan lo tur ti ani thuina chang si atuga an ke ma han wa ho chuan training chu han lo tran towa han lo paret mupa ani chuan tlai ta an puta chuan Sam le atrian te pani chu an manta Sam chuan atrian te pani chu ati luina wanga tlai ani thu soin ama chau chuan punishment chu hamuta ni som panga chung an shrem ta ni sin chu rein thlakin kumsa ju ko som thum panga hania tuna chuan Sam chu lo promotion ve to in second lieutenant ani ve to lieutenant ti hi film tren kata chuan lieutenant ti te puwa soitrin ania a pronunciation ai hi chuan buelo tlang taila lieutenant kan ti emo lieutenant kan ti emo adik zok ve a ngai mayang Sam chu Lahore posania choti hun lai chuan India le Pakistan chu line tren sang lowin Lahore po chu India ram malani chuta apos na chuan Sam chu lieutenant pakhat Dilar Singh nen chuan in kom nge hleya Dilar Singh nen chuan in kom nge ema wangin Dilar Singh chuan atrian tena party an hoi hota Sam chu kalve turina soma atira chuan Sam chuan chu party a kal chu anial tlat mai a chan po a mer hriat te ani silowa Dilar Singh atrian te tana an hoi hot nia hrita wangin kal chu du lowani Sam chuan nial view ma sela Dilar chuan asom lui tatlat mai sia ti chuan party a chuan an kalta Sam chu nula then kathian an lo bor lai laya chutia midang ne na hanin kom lai chuan Sam chuan me chi pakhat chu wa muin chelo ati ta hle mai chelo ati ema vaina bulami ten hena chuan tunge ni zot taroya abulami te chuan chu nu chu silu ani thule sipai officer pakhat chung te ani thu an lo hril Sam chuan arang theng ber silu chu wa pan roya ain mer hriat tir nuwa chuan Sam chuan silurin lo tak mai chuan min nei duang em ti na som ta chot mai chuti neya ha som tak thu ta wang chuan silu chuan makati hle maya ti chuan Sam chuan lampuya somin an lam dun veta chutian lam dun nuwa chuan silu chuan Sam a som na chu ha pom ve maya ti chuan in nein fa te han nei ta hial mai kumsa ka zakua somli pahni ani chuan fanu duam tak an nei ta chuti hun lai chu indo pui pahni na hun lai khani in Sam po chu sipai ani angin indo tura ha chu angai don Indian sipai te chu Burma lama Japanese sipai te beitura tir ania India sipai tam tak te chu Japan ho beiturin an kala anzia chuan Sam po chu telve Burma lam panan kalai chuan melma sipai te chuan aron beita phut mai ma se an mani lam sipai te ngei po chuan thlona train aron kap ta hrep maya chutian ron beina wang chuan Indian sipai tam tak chuan nun na han chan ngal tangrual pol thlona te chuan an ni ho chu Japanese emoti naron bom hrep mai lo ni sipai tam tak an chang chung chuan sipai ho tu te chuan Sam chu malam pan turin an ti zela chunglama tanga thuan muangin Sam chuan anaw te ho chu an malam huna anin be dan tur te chu alo ti puya ruak man na hasiam pui nga zung mai anaw te ho chu lei pakhat thunun turati ania chumai baka an malama tlang pani chu la turati ani bok chuti anaw te briefing lai chuan sipai liam tur te chu ne na an chan ma chuan kep lama hruai an ni lo tur thu asaya atuka chuan Japanese sipai tenen chuan a in dota chuin beina chuan ale lamin sipai tam takan chana Indian mai baka Japanese tam tak chuan an nun na han chana ni chutin in beina chuan Japanese sipai liam tur chuan Sam Manek so chu silain voi tam takaron kapa ataksa silai mu pakua zetalu nuwa Sam chuan Japan sipai liam tur chu kap hlum veta anaute ho chuan Sam chu liam atura ni ti hrin ron pan hnai an tuma ma se Sam chuan anaute ho chu malam pan zeng turin alo ti
mai na naute ho ne na chuan sipai liam tur te chu ne nan chan ma chu kem lama hruai lo tur ati kha an la hrerenga ama nge po chu kem lama let chu du lo bur mai ma se ma thian pa dilar sing chuan ani chu ron puin kem lama chuan a hruai lui ta thowa doctor in se mal hiama han mu chuan en kol chun zom ngai na hrelowa athi thuai don in ria achan po taksa chuan silai mu pakua zeta lut miawane doctor chuan a chungai nge thleng tia sema zo chuan sem chuan sabeng tuin min kheng alom le tin fiam thuin alo la chang thei thawani doctor chuan sema tur chel zia hria chuan zai mai chu try na hria ti chuan a en kol chun zom ta lotling taka zaiania silai mu pakua te po lak chu vekan ni hliama tur na sa hle chung chuan sem chu hadam chuk ta thowa sema thilti an hria chuan an pu te chu an lom hle mai indona che that ema wangin choi moina military cross chu pe kani hiala indowan zon hu chuan sema in chu halo lang le ta sem ta chuan an thian pakhat iha khan chu zanri an lo kil puya sem le iha khan te chu thian in kom ngei tak mai ania sema bai kha te chuan an chuang dun fo thin ani iha khan chuan sema hena chuan india ram chu tender ani tur thu le pakistan ram chu aron din chu don thu asoya iha khan chuan pakistan lama khosak atum jok thu asoi boka pakistan lama che turin sem po chu ha som ve bokane sem chuan amritsar piang le selian ani thu asoya anu pui po bombay atanga ronji chuak ani thu asoi boka chumai baka delhi na athok thrina chuwang chuan pakistan lama khosak zai railway lem lo ti lo hril chumi zan chuan indian army te chuan india ram tender ani ma atop natan partian huai hota chumi zan chuan iha khan chu arui hle mai sema bike nuwa chuan chuangin hachat thalo chawa sem chuan iha chu anin lama chuan a phur ho tangota aina chuan a ri tir ta ne iha khan chuan sema hena chuan a bike chu ngai don hle ti hrila sem chuan adu chuan a bike chu a hral thei thu a hrila i leidu ni chuan cheng sa kha zangai le mai ta che ati tuna poisa nei lawani point nakina ala pek thei tur thu a hril boka kumsa kha zakwa somli pasari august ni som panga lo ni chuan india ram po zalian ram malo ni ta india le pakistan po chu then shan an nia chumin hulo ka chuan pakistan chuan kashmir chu ha be ta phut mai kashmir chu luwa mak kan tuma kashmir chu pakistan laka chuan ramte takte ania amai na in veng him thailo ti chuan kashmir chuan india ram train tan puina haron nge na ti chuan sarkar secretary le sem te chu kashmira chuan kashmir lal mutur chuan an kalta ne an han thlen chuan an lalpa chuan india ram tra tan puina aron thlen har je chu halo soi chiama secretary po chuan an din mun har sal je te chu hril fia tum ve bok ma se kashmir lal chuan ama ngei na in do na chu ma chhon ve mai chu du thu soya kashmir mi puite himna ta chuan athi sen po faral tir thak atnial lo ani ma se indo na ma chon hau tak je chu sen chuan an lal pa hena chu na hrila sen chuan sipai train chuak dik tak te chuan iat za thuma hla po silai mu som panga tanga som ni te chu dik tak takin an kap thei thi soya ani chuan eng tiang an nge silai chu aka theang ti zota indo na ma chon hau tak je chu ha hrila an lal pa po chu indo na tel lo tur chuan a min thei ta ne an lalpa chu indo na lama ril ru pelo tur le politics thel lama chau aril ru lo peturin atia chumini atang chuan kashmir chu india ram peng pakhat talo nei ta ne chumi zan la la chuan sem le secretary te chu delhi laman panangaya ma se chulai huna airport ha chuan eng ma an lo chilowa eng tel lo chuan anni ho chu an thlok chuk theidon hau lo mai si secretary chuan eng ti kan thlo chu theita kang tin sem chu rona chita sem chuan a solution chu ko muta sipaite chu line ni na din tlar tira anni chuan me cheran keng thawa chung me cher mang chuan thona chu an thlok chuk theita ne ti chu kum sa ju ko songwa pa ko lo ni chuan indian sipaite chuan kashmir chu thleng chawin pakistan sipaite chu han beileta pakistan lakatang chuan kashmir chu an hum him theita chumi nuwa chuan defense minister le army chief te chuan Semmanek sowa office chuan ron pana sem chuan office banga chuan british sipai officer tele officer dang thalak chu halo tar nual maya
chu chuan army chief mit chu ati kham hle defense minister chuan Sam nena chuan achung lama officer ho chung chang chu hazota anni ho laka angai dan te hazot boka ma se Sam chuan azona chu achang du tlat lo an pu te ho chung chang chu ha soi du lova defense minister nena chuan apu te chung chang a soya arela ni vai chuan defense minister chuan apu te ho nena ama po arel don ti hrechiang hle chung thil chu sipain kai hruina danina aken tel lo ani ti hrechianga tuna Sam an post nam hun chu sipai training nam mun ania army chief chuan sipai omaza chu Sam an hena chuan adi mana chungpo chu Sam chuan alo nilani army chief nena chuan indo na ven zan nge ma chon to ti te Sam manek so chuna zota chu army chief chuan indo na alo la ma chon der lo maya chandan tur hre thiam lo hle army chief ina ti tur hrilte chu Sam chuan a pom du lo ani achunga khosak dana wang chuan army chief chu halung oi lo hle maya defense minister nen chuan Sam manek so chung chang chu han relta Sam laka chuan case dik lo takin an faila Sam chu ramlen ham mangai lo anti national langin an chu tani army chief chuan office banga British officer thalak tam takatar ti te soya apuna diglo tak finfiana tan chung thalak te chu mang chumin nuwa chuan an chunga thil thleng chu Sam lanu pui silu chuan an soiduna andin muna chuan silu chu halungai ve hle an pute na laka case an file ani sia ma se Sam chuan silu nena chuan thileng kim chu a felle vekang ti tiam an hekna chu thudik lo ani vain hena change don ti soiboka ti chuan military court lama chuan Sam chung cha chuan hearing an nei tani ti chuan sipai officer lal tak tak te chuan Sam manek so chuan ma chon ta alaka case an file chung chang chu han soipuita anni ho chuan Sam hena chuan engtizia office banga te chuan British officer ho thalak tar nge ni zota Sam chuan sipai te chuan an pute hnuaya training thatak an nei thin ti soin politician ho in training an pengai lo ti soya sipai officer thatak ni tura ama training tu te chu hangai sang hle ti soin chu mi te angai san zialan tirnan apute ho thalaka tar ti soya engtizia army chief thuai lo nge nin zot leya ani chuan army chief chuan a in saturin mi som ngaron di mana ke chuan sipai te chu in satur ni lova raldo turan ni thu kalo shilani khatina changa ti chuan hearing an nei na chuan Sam athil ti sual chu han muzo talowani ti chuan Sam chuan ne na changzuita kumeng amazat aliam le ta nuwa chuan China chuan India ramaron run ta thut mai chutia China in India ramaron run ta ka chuan Prime Minister Jawaharlal Nehru chuan mi puite hena chuan thu aron soya athu soida na tang chuan Assamese hotan chuan besei turawang laimaya adoi o e mawangin Assamese mi puite chuan India sipai te chu han ring thei talowani Sam manek so chuan aom muna Nehru athu soite chu alo soisel buana Prime Minister doi o lutuk chuan India mi puite rilru atinain an huisen na zong allo tir don ni na ngai ni chumai baka ramdang te point India sarkar chu chaklo tak angin aron ngai don ni na ria Indian ram hruai tu te chuan in rin to na an mamo le zual ni na ngaya ramdang te ne na hanin dor na chung changa chuan doi o lutuk lo turin na duani ti chuan Sam manek so chu Prime Minister mutur chuan avakal tapmi maya Sam nen chuan dokan pakhat kil durin thuan soita chutia Jawaharlal Nehru ne na anin biak zo nuwa chuan Indira Gandhi chu office chu ron lut ve hlol maya Indira Gandhi po chuan Prime Minister nena chuan athu soya wang chuan mi puite chuan in rin to na an hlo zo to ti aron sila athu soya wang chuan Prime Minister chu ron khak vene Assam lama chuan mi puite chuan India sipai telaka rin na an hlo zo to a chutiang hun harsan to lai chuan Indira Gandhi chuan India ram chuan hruai tu chak tak amammo ni na hria Nehru chuan sipai officer thatak mai chu nei hria ti chuan Sam manek so chu Assam lama India sipai te kai hruai tur chuan a ruat ta ni ti chuan Sam chu Tezpur lama kal tur ati ania han kalkonga chuan officer pakhat chuan Assama sipai om tho rilruput mang te chu hrilta sipai tam tak chuan an post te an chu san ti a soya rabe tura sipai tir tam tak te chu raldo ngam lowin melma te na an to chil main ain withdraw ti te han lo soya
Sam chuan ril runa takin tespur chu thleng ta sipai ho chu a ko khoma an ma chuan thu a soi chu thu soi ro pui taka wang chuan sipai te chuan in rin tok na an nei bel pha tuna chuan India sipai te pu an phur thar le ta India sipai reng officer po ni sila in withdraw phallova ban po phallova aman ziaka thupek a chuani lo chuan tuma chu anom na ta kalson lo turati anni thu a soya an zom na vong theu turin sipai te chu cha bokani tuma chu anom na ta kalsona phallo tur thule ban po a phallo tur thu soin sipai te chu rinom taka anom na mun thewa chuan tangral rai turina cha Assam rama India sipai om zong te chu tuna chuan a thipurin ati chakta shot mai ti chuan Sam chuan Chinese sipai ra lo lian zel tur lo ma chon tur chuan a in pu cha ta chutianga ma lak na wang chuan Chinese sipai te po chuan Assam ram chu han chu san ta in ren na nei in do chu han chun zom ta lo ane chung thila wang chuan Sam chuan rampuma chuan choi moi na le ming that na ha khuma Nagalana helpol te habe awang le Mizorama MNF ral abe awangin Semanek so chuan Indiaram choi moina sang patma busan chu hadong hiela he filma po hian Mizo tong te hari nok mai ti chuan kum sa khazakwa somruk bali lo ni chuan Jawaharlal Nehru chu a boral ta chitia Jawaharlal Nehru a boral ta ka chuan afanu Indira Gandhi chu Indiaram Prime Minister lo ni veta Nikha chu Sam le Indira Gandhi te chu hanin hmua Indira Gandhi chuan an ram then om vela sipai na rorel na han chu sak chung chang te chu soin Semanek so chuan ati ve ang ti a hlau thu te ha soya ma se Semanek so chuan ke chu ral be tur kania politics thil ka ngai ven velo engtika ma Indira ma hian sipai chakna manga rorel na in chu lui awm lo wang ti na changa Sumin nuwa chuan Prime Minister nena chuan Indiaram Defense Budget te chu tipung turin angena India sipai chuan rathum changkang jok te hanmamo ti te soin Indiaram ven himna tan chung thil chu thil poimo takani ti soibok chung thil thlen nuwa chuan East Pakistan an ti mai tuna Bangladesh an ti hmuna chuan Bengali ho chuan Pakistan ho lakatang chuan zalen na hanlo sual ve meka Pakistan chuan Operation Searchlight ti mingpuin Bengali ho chu nasa takin nan suwa sama Bangladesh je na sual tu te chu tam tak rong takin nan kap lumane Bangladesh mi tam tak chu India rama sahim na be sein aron ral tlana chutianga ral tlan tam takan ron om chuan India rama hel na tam tak aron cho chuat hei Indira Gandhi chuan a lau thonga chutianga ni wang chuan Indira Gandhi chuan Semanek so chu Pakistana Zuluta Pakistan sipai te zubai tur chuan atitani mase Semanek so chuan Pakistan rama Zulua Pakistan sipai te zubeya India rama raltlan tam takron lut tur ti top chu tunari chuan ahun loin ria a sipai te chu han lein pe lo ni na ngai ni Prime Minister nena chuan huning mo chen peri turin angena chuti chung chuan anau te ho chu han loin pu cha donani Indira Gandhi po chuan rem lo ti ve main ti chuan mukti bahini Bangladesh zalena sual tu te chuan India rama West Bengal chuan training an local puimup maya chu santi bahini ho chu Pakistan be turin manek so chuan a training a ani chu ha pui tare ti chuan Semanek so le nau te ho chu hun rei taka impu cha hnuwa India le Pakistan te chu hanin beita nasa taka in be hnuwa chuan India chuan Pakistan chu hne ta West Pakistan atranga East Pakistan supply alu thelo wangin East Pakistan chuan sipai tam takam tangkhanga chu ho chu Semanek so chuan wawin an ramlama an hole du chuan an nun na an zu tur thu asya in pe mai turin thu ron ani chutianga in rem siam na hasiam buya wang chuan Pakistan sipai tam fe mai chu India sipai kuta chuan in peta Pakistan sipai tam tak India sipai laka an peka wang hian military history a ruala sipai ain pek tamber tum ni hiala soyane tichun Semanek so chuan Bangladesh war chu a ming that pui le ta lea kumsa khazako som sari panhini chuan Indira Gandhi chuan Semanek so chu office a kowa kumsa khazako som sari panhia chuan Indian Prime Minister Indira Gandhi chuan Semanek so chu
India rama filmar sar masa berni tura rod na chu sarkar lai puya chuna thlenta ma se minister tam tak chuan filmar sar ni tura Sam Manekso rod na chu han lo hniala achan po ama sema lo tong du dan chu han nei lo ani Sam chuan fiam thu lo tho khanglanga Indona khan Pakistan lama tangzo kila chuan Pakistan khan ne nan chang nge yang tin fiam thu lo tho peka Indira Gandhi chuan Sam Manekso chu chu chala ani chuan fiam thu mai ni thu a hrila chu mai ba ka chol adil na le kha chu Indira Gandhi hena chuan a submit bok ma se chu ti chung chuan kum sa kha zakwa somsari pathum January sompanga chuan Sam Manekso chu dan ang tap in India sipai zinga filmar sa masa berni turin Sam Manekso chu ruwa talo ni tani Sam Manekso chu kumsang hasiko sompali April ni thuma pianga kumsang ni le pariat June ni som ni le pasari khana lo boralta Sam Manekso chungchang soi hi chuan Reverend Joe Truama kan khachuak le trin Reverend Joe Truama khan Sam Manekso hi angai sang le ti kha article a vai khat chu ka chiar fu peka chuwang chuan he thil hi Reverend Joe Truama pualin lo ni te se Atop tling lau clear zo vain kaloma lo dam lo hriselo la fin dang nenin mure thui kan tum do nia